paton vel tha ziak tu rin felapa September thade tirte ania nili Sunday ani nge a chun lama te in khom hun te ka man zo nuwa zana po chuan ka in khom chun zom le a in khom bana in khel te anin ka meng le renga in khel top nuwa po chuan living room a twin phone ka sik nuop renga chuti lai chuan ru aron sur ta buan maya banga sana in tar chu ka han bi zoka dar som pakhat le minute som li panga chi alo nia ti chuan ka mut chua lo awang chuan phone khoi chuan kala thu zui tarenga ruwa sur remove mup chuan min oi ve deuh ta ani ange ka ham ve ta bai ya chuti lai chuan kan varanda lama chuan mi lo kal thom ni om tak ka hria a kawa bi le zoka kong khar chu azat ve velin aina honga chumi kara tang chuan paton vela hi chiang emin kawa hmuwa ni hliap khum anei lova ruwa chuan anan hu deuh nuang mai le ngal paton lo lu dro asur tam mai ti in ka kau deuh lunga hoi chu aron hoi zoka ma se min chang lo chuan akal le ngal tamaya ka kau na chu a hrelo ani don hi tiril runau pa in phone chu ka bi chun zom vele mai boka patona akal liam fel chawang tia chuan tong thom ri deuh nak le man mo taka pen hlok thom te chu ka hrezuya chuti lai chuan ru chu tle min han deuh to a chutia zan reilam to a thom ron om ta deuh hat chuan ka ngai ti thalo dewa tuk ver parda chu kewin kawa bi deuh duka kan veng mi then kha chu man mo takin kan in thlang lampana an tlan liam tur he ka zum humana chuti lai chuan chaklam atang chuan midang anon chuk thale mek boka enge thilom zia zo chen tum chuan tuk ver chu kalo hong wata ka zon lo thlen chuan lo awin enge thleng ti chu kalo zo ta tuna mai khan utona acha thachia hei damdo in lam kan pandon ti in patona ka zen pakhat chuan min changa chu thu ka hriat chuan makka til tuk chu ka ham hai vek ani bermai thil dang po zo zui lem lo chuan ngoi ring ka thlir liam ta ringota an kal liam nuwa chuan ka har chuak deuh zoka thing pui te ina inti harpa chuan phone chu la in WhatsApp zual ko group chu ka bi zuya ta chuan chiang kuang deuh tak chuan patona na dan chan chin chu an lo ziaka voin chanuen khom bang kha achau thuta damdo in lampan pui ngal ni in ni khuwa a hrelowa har chuak zo talovin tun hun hi a thleng ta ani tina no ziak tlat maya mak chuka ti tatel tela ni chin lok khan kan varanda khan aron chola ka mu chiang em mai boxi a thom hwak te po chiang takin kala hrevek ka chung te chu kai thoin patona boral thu chu ka hrila a hma loka ka mu dan chan chin te po chu ka hril boka kanau phei chuan a hlau ta em maya midang te po chuan mak an ti ve hle ani ti chuan patona chulumen puizuin ama hi wal senior lam ani to dewa wang po ani yang nula tlang wal tlei war po kan thakhop mai ti chuan atu ka chuan patona tlangwal ton vela chu kan William zuita ani kan note tha ziak tu lal ompui ka thil ton kan ziak ve ange a ho ti pol kan lo omani pon me na min lo thlak sak mai aniang chu kan then om hnai te a hian mi pano pang kum ni mi chum buang mai nui du deuh hi a oma kan chung ku hian kan lomin kan du viau maya kan ina kan la thla fo thin kanau te hi mi pa etilovin nawan du phian maya an ko ki chuana an len pui lop thina class 10 ka zir lai ania ni khat chu ka school kal hlanin kan no te chu adam lo thuta anu ten dam do in an pan pui lain kong laka aborala an let pui le ani ome in ka thlen chuan then om te na chuan mien lo tamin an zai mupa akara trap thom aritel reng bok ka hril hain ka lung chekhop mai kan ina ka luta room ka pan ngala khuma bokin ka trap chara
zana chuan kanu le pa te chutlai var turin an kal ve a kein kanau te kamut puya karena en lewa wangin khon var ka chia sitting room a thing rem sei chunga ka hunga zandar kuwa chuan an mu hil vek to ka mu hil theilo chu ka let ton seka eng tin tin emo ka lo mu hil aniang chu chiang lutuk mai hian ka har lol mai sana ka ena dar khat le min somli pasari alo kok wa maya kanau mut pui chu kai thoin ka zun tira kamule ta chu min mol tat tu omang hian ka hria ma se eng ma ka musi lo then oman zai thom chu achiang hle a ngai tu no kom pa in eng lam hoin ka sei sira ka en reng lai chuan eng in a chun phak lo thim chin atang chuan kan nawa chu aron kal phei tar tara ka mit vai mai zong ani lo chiang ani kanu in dek thon puan korle ke kora a thui sakha a ha nai ki lukhum dum a mathlok lai sen a birthday a kalei sak nge a khum bok a sir zong in khon var panin akal phei zela thim china bok chuan a liam le ta ani ka mu chung hian ka hlau hau lowa makti na hlirin ka khat jok minute nga vel aliam ta mo tia chuan lo na na men lowin min mana kain lukhua ka khur ta char char maya ka mai mi chingam bok si lo a hre om du khop mai wa nei thla ka siamin dar kar chan vevel nuwa kanua ron hotal lawa ka thahuai mai bedroom le sitting room in kar hi parda chau zarania eng lu theinan hian em zan hian ka hlim chho vekani thla a om lo ti tu te an lo omani chuan ka lo ko mange ram huai nu fa atak nge yakaton ziak tu enrik mar kumsang ni le som pasari december khan puchana hawin ruatale rammoy tenen tuirial nar lama sangabom turin rammoy alto karin kan kala sum sui tangin chuklirin tuirial kan thleng thla a luya chuan sum sui pa hawan lo oma kan kal chan te min lo zota sangaman tumakal kan ni thu kan hrila sangaman nana kan man roken min zot le a bom kan ken thu kan hril le a bom manga sangaman chu an phal lo na samai alo nia len khang zar tak ngial po an phal lo alo nia tui rial hi bak tong ram le sum sui ram in rina ania lui kam le lam hi bak tong ram ania ale lam sum sui ram ani thung bak tong chuan bom manan khap lem lo ni in kan hria a kan kaltum na lai vel hi bak tong lui ani ve thaw wangin ngam patak le in thiam lo na po nei lem loin phur takin kan kalta kha ania ma se alui nei tu ve tho sum sui lamin an lo phal tak si lawa chuan kan takam chembo din vel mai lo thei talawa kan ti tur hrelo chuan bak tong nu thloi nul te kan thlo pui vel tamai maya nul hi hrelo inom takin han soifia lokila lui kam hun zola hian an tram hun an siam thina chu chu nul an ti chuan ni mai ti chuan nul an tram chum le purun sen zai lep nen chaw kan fa ka kan local na lampaning kan let le ta kan kal kong po kan kal lama chu clear kha kan hole lam chuan chho hlir alo ni ve thung maya ruat anen phei chuan kan motor nem atalangin kan chuang ve zo ni ber mai sum suya thing pui kan ina man mo na ril rutel lem lovin mui fang tlanga kan han hoi theng thole ria classic ni rei lo lai ni boka lam chip kan lu chuan thimin min nang zui ani der mai kan tlan zela lam chip atanga kilometer thum emovel chu kan tlan to me kong koi ul deuh lai kan tlan chuk che chu nu pakhat le afanu ni om tak kum som rual vel tur hi kan tlan pel thuaka an vakhongai thlak ve torchlight po an nei si lo ti in chung dung chen vel kan tlan pel nu chuan kan dinga ma se kan in kar in chung dung chen vel lek ni si kha an lo lang thei ta reng lo maya an let le aniang ti in motor tangin kan chuka kan han hoi vela mu tu reng an om lo mak kan tiang reng khop mai ram huai an ni te kan ring ta ruma han tlan let le ila kan mu lo chuan ram huai an ni mai
ti chuan ram huai mu kan ni ve mai ti in kan thlang loka kong zau lai a chuan kan in trana lam chip kho thleng deuh thuak a kan tlan let le point kan muta chuang reng lo mai ani ram moi a chuan ole tuna chun ram huai mutok association po din se member kan ni ve thei to ang ati fiam thu chu chun zomin ram huai chanchin kan hriat ang te kan soi chun zoma lam chip le choi lung in rin lai vel kan thlen chuan kan malama an kal chu kan mule ta a kan makti na le ram huai an ni kan rin a zual zel an zon kan thlen chuan kan dinga motor khal tu ram moi chu dak chuakin khilai kan mu te kha in niem khonge in kal dona tin azot an chang lo an kal ngai nan kal mopa an zon zela motor zoite in akal tira khongein kal don in ron chuang ve duem ron chuang ve ro ti in ram moi le ruata chuan motor tanga dak chuakin an bemol mola puchan nen ero kan side lam ani lowa wangin kan mu chiang ve thei vak lova a tira tanga engma soi ve vak lo puchana point thil om dan awapa ngai lo ve aron ti ve supa ram moi chuan mu chian le zual tumin motor chu an bul hnai te a an ma ni silo chawin akal tira chuta le ruat nen chuan an rak tuara motor chuan malama min phi dor boka main nei lo an mai plan vek an tinok noka motor chu chak dawin atlan tir puata puchana chuan dingro ka mu chiang ve lu atia adinga puchana na chuan kan chuk wata kan han hoi kol vela tu ma kan mule to lo kan han ding wanga mei zial te kan zuwa mu tur le thom hriat tur eng ma a om talo eng lawania khatian mel le an tak sapum ruwa hrim mu chiang le zual tura an hnai theiang bera rammoen motoran kaltir ta kha an ni nu fa point mu chian tum ve tho ni om tak hian an chal sam hui kiang mein an ron en ve ta hi alo nia khati takatlang wala pumpa an han sarak tawak mai na chan ber chu puchana nen chuan kan thei ngele mai thei hun engamuti hnuwa chuan nang point i hriat rengna atang no bo ani le ngal mai thei ma se he kan tlangwal te pani mi thla le hriat rengna atang ero hi chuan hun le ni herliam zel te point an thai bo sak thei to lo turin thil mak chu hnut chi in alo om ta ani ole chutia kan din khomon chan berte chinchang hriat zui tur om tak si lawa chuan zoi muang in kan kal le ta a choi lung kholu don na ya chuan pavalai tak ramwa kho silai pu akal thau hi kan mule a ron chuang ve ro kan ti a ngoi ro a hnai to e mai ka ron chuang lo mai ange ka lom lu tu ke a ti na chungin kan som lui deuh tlata wang chuan a ron chuang ve ta a kan thil mu ka hril kan chak wanga som lui deuh kan ni boka kan hrilh ngal bora ani chuan eng waka po lo ngai lem lova palian deuh atel ve lo mi muan om fo thina lom palian deuh atel ve thina man dewa chuan an soi fowa tun hnai dewa tang hian an soi ngai talwa an ron in lar tran le don aniang atia ram huai thlashang ti vel hi lamu ve lo tan chuan thil oi om takpo ani lem lova ma se lamu ve lo wanga an om tak lova ngai tlat tur ero alo ni mi lo mai puro khu ma thil ton mak chu ziak tu laldin tluanga fra sel kum sang ni le som pani mars thania khualumin boruak chu uap chur maya ina om ai chuan ram nuai le luidunga khosak chu athlan omin nunati hlim em baka a hrisel zok le ome kan pa te rual kut mui tak mai puro khuma po chu len khang zara zan thum riaka mong kar luya ria lu tumin ain buat sai mek boka khuwa thal chho bok nen a phurin lotling em lo ma se nunati hlim thin awang chuan luidung lampan chuan thatho zet chuan a chuaka mong kar lui hi khuwa tang hlavak lo le
pan nuam tak amai ro chu doi jep deuh hlek tan chuan kal phur om lutuk lo na ngoi na khu thim deuh khup mai ania puro khu ma po chuan thil enge mongai tua pa a kal zel chung chuan dar kar khat le chan ve vela chuan a thleng thla a lailam boruak nen luidung boruak chu a thiang kak maya len khang zar na tur tul anga ti fel zo nu chuan ria bu ka suala a in ti fel zo meu chuan zan ri ei huna ni der mai rong in bol chop alangai thaw wang chuan chawhme atan vahrit zan riak chang chu aril ruk masale zoka aria buk sualna atanga hlalo te a chuan vahrit zan riak chang tur chuan aliam pheya zanda riat vel ani ome na kia hnuaya chuan thu in ka ngei tumin asilai kom chu atuai vata thom are in leihrik thom bak chu hriat anei lem lo dar kar khat vel don a thut nu chuan ho mai ril ruk atuma an tho don uaya thom a hreta tlat mai phur takina si det ken chu alek kanga na kia zar toilama chuan vahrit ron thlok kai om tak chu a hreta a phur to kher mai fim khur takina si det chu an met enga thingzar lam hoi chuan an met eng ta a thil mu chu a bei sei lo le tum lo lutuk anita patling pui mai kutin sei zel zul saruak veka thingzara lo thu chu muta arak thota engma hreloina om zui ta an har chuale meu chuan an ina an ma ni khum ngei maya chuan anu pui pizari chuan a chala tuilumin alo dep hawa a khosi ka sang kher mai khatia an rak thot kha paita thingzai ram riak chuan a thom chu lo hria in thlengin an lo zon ho ani ti an han hril chuan atlom ngain khuma chuan a chek deuh tlak maya ti theia nei der box si lo hemi hnu atang phei hi chuan puro khu mi hi helai hmuna hian akal le ngai to lo reng ani Scotland thingtlang kho pakhata hian mi ten ngakoen chi sup maya an man thei hlom mang lova nakina chun no pangte hi lo kala vaw kama chun a thuwa ngakawai chu chi aveta hre om mel tak hian a kun tom thlata a khai chuak le mai thina mi te chuan aman thei dan an zota in lang sar e balom nangma ni kha in lang lo tur ania alo ti Krista ta na tharau bo kan man don hian rong bol tu te hi kan lang sar lutuk thina kan man tur tharau bo te hi an tan bo dei zelani ole tun tumatan chuan heti china hen du tok le ri photila thasang ram hoi chanchin ngai nom tak nen kalau kir le thuayang